Okay. Indian Army Recruitment Rally ah documents ken duh pawimawh ah te leh hriat ngai te tunah kan rawn ti zuai zuai dawn a eh a tluanin min lo en sak ula chuan eng nge tangkai pui kan beisei chuan video tawp lamah hian eng nge niang ehh thil pawimawh dang pawh kan rawn dah tel dawn a Indian Army hi eng nge Assam Rifle ah tih vel te nen hian a inang ta lo ta a chuan Indian Army Agniveer bikin a kal tawh dawn ta a tunah chuan heng ho atana documents ken ngai te a rawn tarlang zuai zuai dawn a ni kan hmuh ang hian hei education certificate marksheet tih vel te kha ken a ngai tang a kha kha chu kan duh dan a zir khan twelve emaw ten emaw kan dil dan a zir te khan nia chuan hei a lan dan hian a chhiar theih vek tho a a pawimawh zual zual kan rawn tarlang ang a caste certificate residency certificate school character certificate tih te eng nge niang chuan eh sport quota vel a duh tan pawh hei eh sport certificate eh eng nge niang claim duh tan te pawh a nia maw in lo chhiar belh mai dawn nia chuan a tawp ber atan chuan physical fitness test hei hi kan rawn englo leh bawk a hei kan rawn tar ang hian a ni mai a hetiang hi in en leh anga a ni mai a lawm e.